ole zani na chuan filter kan ziram code kat kan zir dona ni zo tung hian code kat te hi ala om ngai lawa YouTube channel a hian ama sain ka channel te min lo subscribe a min lo like sak turin kan ngen ma sa chu ni zani na chuan code kan katang a bek pat kan la don ni puan tlang atang hian in chi khat a kan chin chia in chi ya ti khan kan chin chia le anga chuan khatiang vek khan ti hian kan chin chia thlang tu na kan kat tur hi back open tur ani a he tlai chop war a hnung zawk ah hian scale hi kan dah anga ti hian chuan khan kan rin dawn ni hei kan chin chia hnung zawk ah kan rina hei chu hmalamah hian kan rin ve thungang chuan first line atang hianin inches khat point ni tling lawa kan chin chia chumi atang chuan inches khat le chan ve kalanga a awm hi hei inches tomthum le panga nia chuan a sei zawng hi inches somhnih pariat ani chuan amah hi mi cher lampang dar phar lampang ania chuan body fit in kan thui dawna a dar a liana a awm ate ani hei chuan somthum le panga somthum panga a awm ani chuan atang hian a zak zau zawng kan la anga pian pangai ah chuanin somthum panga chu inches kua point hnih tling lo nia inches kua hi somthum paruk ani chuan inches kua point hnih tling lo ni chuan tah hian chin chia mai tur ani mahse pian pangai lo ania a dar a len awangin a awm ate bawk sia chuwang chuanin hi kha a zak tlem a tih zawh hret angai dawn somthum panga somthum paruk somthum pasarih inches somthum pasarih tur chuanin inches kua khathum ruk kan ti tawh a point hnih kar dan zel hi inches khat tihna ni code katah chuan hetah hian inches khat le a chan ve kan chin chia le anga chuan a sei zawng kha somhnih pariat kan tia hnih riat zat ve chu sawm pali ania tatang hian inches thum kan chhiar thlang khat hnih thum tah hian center kan chin chiang chuan hnih riat hetah kan chin chia lenga tikhan somthum a thlehna tur ani hei chuan tangkai pui te kan lo awm takin heng hi mizo tawng ala awm ngai lo ani a hetlai kan chin chiang chiah khan heti lamah hian chin chia thlak ve le tur ani inches khat point hnih tling lo inches khat le chan ve chuan somthum pasarih ania zak zau zawng kha chuan hei a awm tiat chiah kha lak thin ani mahse a pian pangai lo a chuwang chuan ka sawi tawng khanin a zak hi tih zau hret angai kan tih tawh kha chuan hnih riat khat hnih thum tikhan chuan hetah hnih riatah kan chin chia le dawn ni tikhan kan rin anga heng ho hi han sar chila vai tawng hi chuanin a tam khawp mai a mahse
vai trong te sak trong te hi kan thiam vek thin lo puan thui tui chi hian chu wang chuan mizo trong nge ya en tur om te hi mizo tan chuan in thil tu tak ani mi tam tak tan tangkai pui thei tur thil nia ka hriat thil te ania tikhan kan han rina tlai hi bag open tur chin kha inches ni le chan ve kan chin chiang inches ni le chan ve hi lak tur ani hnung kak tur chin a khan a ngong tunah hian a hnung hetlai chuk thla mihring pian slep kha kan siam dawn ni soi fia zel lampang hi du thu chamin kan thiam kher lo mai thei ma se kan soi hi tuimi tan chuanin hriat thiam thei tur chu ani in ka hria hei hi a ngong tlai kual kamisa kual kan reng kha inches thum kan va tia chuan a dar kha hei hi inches som pasarih le chan ve nia som pasarih zat ve chu pariat le a chan ve hi ani chuan point hnih kan va bel khan som pasarih le chan ve tih na ni a dara chuan tlai hi a thuina tur ania tlai hi a kat na tur chuan hetah hi chuanin hei a line b line tianga sawi na thina ma se kha chu a line hnu hnung zawk hmasa zawk tin ka sawi mai anga heti lai line hmasa zawk hi a awm kan te na tur ni ta chuan inches som thum panga lo ni awangin thum ruk kan tih kha inches kwa hi lo ni ta a chu thum nga ni awangin tah hian point hnih zelin inches khat a kara a awm kan tih kha hemi atanga point hnih kan paih chiah hian som thum panga lo ni ta ni chuan hei chu line hmasa zawk atangin kan te kan tih kha hi chu line hnu hnung zawk atang hian te ve ngai ta ni a dul zawn kha nia hei hi cutting pa ngai ah chuanin an mahni hi an dul hi hei som thum pakhat an ta inches hnih minus tur an ta ma se a dula te deuh wangin hnih le point hnih kan minus ang chuan heti lai ah hian inches khat le a chan ve kan minus ang chuan hei hi scale nilin kan rin anga cutting te hi ang lawa coat hi kekawr te pawh an thawa kamis te pawh kan cut dan hi a in ang lo nuai thina ma se tuna mi hi a tlang lawn ina mizoram a kan cut dan tlangpui ani hei scale kual lai a darah hian kan hmang ang mihring dar chu kual deuh ani awangin hei hi tiang hian in pian a la mawi bik thin ani chuan tlai hian ten kan rin anga tian tikhan tilai atang hianin kan rin thlang hetia kan rin kual tawp atanga kan cut chuanin thuina tur a awm dawn lo a chu wang hei thuina tur hei a thuina tur ani a hei a katna tur kha tiang khan kan hisap dawn ni chuan hei hi chu kan rin kha mihring kha amung an lo lian ta a tlai kan rin kha chu nge a chat chat a thei lo fo thin hetlai a dula te si a kha a in lak fit na tura a zak hnuai hetlai a dul vek laia fit nalh taka rawn chhuah theih in tur chuan hetlai kha a ar ve le ngai ta a chu heti lai mil khan hetlai kha chu chhuak tawh tur ani chu measurement ang diak diak te pawh khanin
chuak lo fo thin an pian a zirin ti te kha hrile ta bokila chuan hetlai ngawng kual kha hemi inkar lai tak vel atang hian khan kan rin kual anga khan hi a hnung hi tlai hi tom du da deuh hlek thina tlai hi rin san nu tuk chuan chu wang chuanin te min hnuai lam pawh kha nek kha pui lo zawk ani a dar sawm pasarih leh a chan ve lo ni a khan a hnung kak tur kan tih tawh kha nakin a sir kak te thil chi hrang hrang te pawh kan rawn la dah zel turah ngai la pathian in rem a tih chuan kan katang tilai hi hnung kak ani chuanin kat suih thlak hi a hlo awm em em a ngil takin kat tur ani duh dan phei chuanin istiri a nawh phek thlap hi a tha bera hetlai chuk thla hi mahse kan lo ti hnem ve tawh a ti mai ang keimah aniah chuanin kan ti sual ngai lem lo a kha ngaiah kan nei tawh a tian kan ti tam mai thin ani hnung kak zawn tur kha tlai hi an tah a kawt thui te thil na mai ani lo a skills tak tak ani a chu wang chuan vai ho te kan mi tei ho te hianin ana zawng hianin mizo te min lo zirtir duh reng reng lo an thui lai pawh hi dawr lianah te han thawkila kan hmuh pawh hi rem an ti mang lo ni then chuanin keimah ni puan thui lamah lo kal tawh chuanin rilru chak chi te lo nih chuanin kan in hriat thiam sak zung zung thin awang hianin an rem ti vak thin lo an in dah sang em em thin ani hnam dang ho chu coat man te hian in ti deuh kher thina chuan a pian a nalh dawn khawp mai he coat chu pian nalh lo deuh te hianin coat pian nalh deuh te hi kan duh thina heng hi a har em em thina kan pianin a zir miau lo wang hianin a thlehna tur ni hei hi nalh deuh kan be sei bawk si hi kan mizo pianah hi chuanin thil hi a har ve thin ani tikhan hei chu a hnung lam pat chu tikhan kan zo ta a hma lam pat ve thung tunah kan lang puan hi a tlang hi a in rual takin kan dang a ti hian puan pawh sawi te hi thil thiang lo ani coat ah chuan point hnih te te hi tangkai em em inches khat a chawrawn chhuah leh na chuan inches khat dawr dawr ten a in thlau thin awang hianin point hnih te te kha thil tih sual thiang lo ani ringawt mai ni hei hi he scale hi kunia ania mizo tawng chuanin kunia hi ka sawi thiam chiah lo tah hian kan rin phei anga tah hian kan rin thla lenga han paper ah chuanin se chuti zat tih tur hi a awm thlap thlap a coat katah hianin mahse hei chu paper ani lo a puanah kan kat awang hianin kha kan sawi vek dawn lo ni paper ah kan zir ang chi a hrim hrim a kha chu a rei ve deuh tawh a kan hmang tawh lem lo a tian puanah hian kan ti tawh mai ani hei hi
a thuina tur hisap ang khan ta ni hei hi korkil kore na tur lai kha a thuina tlang ania korkil korkil re na tur kha alo ni ta ni chuan a hnung pat kan kat to kha kan hmang tangkai ang hetah chuan ti khan kan in bo thua hemi line hi hemi nen hianin a in zone in kan dang ti khan a in zone thlap tur ania hei hi chuan alo in zone ta a heng kan rin na ho hi kan chin chia don ta ni operation in tuna hen kan thui ang operation na thui hi pian na nal duwa operation kan ti chu na kina kan sei fia le tur angai la operation na kan thui don wangin hetatang hianin in tis chan ve velin kan down thlang hei hi tian kan chin chianga heti lai pawh hi in tis chan ve in kan down ang tikhan heti lai hi chu chia chia kalang chuan hei chu kan hmang zo hri ta tuna tan chuan engemaw zawh chian duh leh hriat chian duh nei tan chuanin zawh chian thei reng kan ni tih te pawh kha an sawi te lila tha nge a chuan heng kan tih ho kan chin chiahna hian kan rin zel anga tawngkam kan lo hman dik lo leh kan tih sual te a awm mai thei chungah chuanin ngai thla tu leh en tu te kan video min lo en sak tu te hriat thiam na kan dil bawk ani mizo tawng hi a har em em a duang tak hianin kan lo hmang thiam tawk lo thin ang tih te pawh hi hla awm em em ni tin tiang hi kan tih fo thin ani bik lo a mizo mipui te amamaw tu te tana tangkai na thlen theih takin tin kan han ti ve dawn tan chau ani a tikhan hei hi atang hian kan tih anga inches khat point hnih tling lo a kan chin chiang tikhan chuan kha kan chin chiahna kha tilai thleng vel bak hi rin a ngai lo a tikhan kan rin anga atang hian inches chan ve velah tikhan kan rin lenga chu tiang chiah chuan tilai pawh hian kan rin a ngai ta ni chuan a measurement kan la tak tak tawng tunah chuan a awm kha inches somthum panga kan ti a somthum panga chu pakua point hnih tling lo ani a a korkil koreh na tur line atang hian kan teh ta a kan chin chhiah a inches khat kan minus leh anga chuan inches khat minus ah kan chin chhiah a chuan hemi kan chin chiahna leh hemi line hmasa zawk atang hian center kan chin chhia leh dawn ni tlai vel hi a har sa a tam em em a hriat tur hi zirtir phei chuanin kan hreseng lo anga kan ti ve fo thin ni pakua leh chan ve lo nia pakua leh chan ve chu pali leh point hnih ani ta ni pali leh point hnih tilai atang hian inches khat kan belh leh bawk ang chuan hetatang hian hei hi inches hnih inches li hi point hnih in a thleng lo ta a chumi anih chuanin a awm kha a te ta ni hei hi wallet pocket siamna tur khan ta a inches hnih point khat tling lo kan chin chhi anga chuan kha a awm tawk kha a awm ve ta ni chu inches li hei hi a lian kan ti mai thei a lo lian hret ani chuanin tikhan hei pawh hi a tih te hle mai tur ani a pawimawh ber zawk chu wallet pocket heti laia ip te a hma hnute zawna ip te awm tur a te kha ani
chuan heta tang hian hemi first line hi kan va chhinchiang inchis 5.9 lo an ta a chu hei hi tatang hian a ip te rehna tur chu in current awm lo tlap mai a off te